Awle hei vawiinah Sawkawm buatsaihin Pathian thusawina kan nei leh dawn a. Family Commission ten hun kan hmang leh dawn a ni. Vawiina kan thusawi tur chu Baptisma chungchang a ni dawn a. Pathian lehkhabu atangin Pathian thui lo ngaithla ang. Tin an hnenah Marka bung sawmparukna. Tin an hnenah, Khawvel hmun tinah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chuan chanchin tha i hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang. Hei kan Lalpa Isua Krista chanchin tha a ni. Aw Lalpa Isua Krista, fakna chu i hnenah awm rawh se. Ale hei baptisma chungchang kan sawi dawn a ni a. Baptisma hi eng nge nih? Eng ang chiah in nge Isua hian min zirtir? Eng nge ni a dinhmun? Engtiang anga pawm tur nge tih kan sawi dawn a ni. Awle, chumi kan hriat hma chuan pawimawh ta em em a chu thuthlung hlui hun lamah engtin nge Pathianin thu a lo thlunpui tawh tih kan hriat a pawimawh a. Baptisma chu Pathian thuthlung zinga pawimawh ber te zinga mi a ni a. Chumi a nih avang chuan thuthlung hlui kha thuthlung thar hlim thla a ni a. Khami hunah te engte khan engtin nge Pathian hian mihringte thu a lo thlunpui tih kan hriat a pawimawh a ni. Genesis bung 17 kan chhiar chuan, Nang chuan ka thuthlung hi i zawm tur a ni a, i thlahte zawl pawhin an zawm tur a ni. Chuvangin i chenpui te, i awmpui te, bawi ang eikawl zawng zawng te pawn an serh an tan tur a ni. Chumi serh tana chu nang leh kei kan inthuthunna a ni a ti a ni. Eden huanah thil kan ti sual a. Eden huanah Evi leh Adama ten Pathian thu bawhchhiahin tih loh tur an lo ti a. Chumi ni vang chuan Pathian lung hi a awi thei lo a ni. Chumi ni avang chuan an thlah kal zelah Pathian chuan duh a nei ta thin a. Tichuan Abrahama hnenah thu a thlunpui ta a ni. Chuvangin Serhtan chu thuthlung hlui hunah Eden huana sual kan lo ti. Khami a nih avanga simna tur, inchhirna tur, Pathian thu awia Pathian bawia kan luhna tur a ni. Chuvangin chu thuthlunna hnuaiah chuan Israel fate chu an kal a lo ngai ta a ni. Chuvangin thuthlung hlui hunah chuan Serhtan kha a lo ngai ta. Chu serhtana chu thuthlung thar erawh chuan tihban a ni a, Isua'n baptisma min hmantir ta a ni tih kha kan hriat a pawimawh tak zet a ni. Matthai bungthum kan chhiar chuan Matthai bungthumah chuan Isua'n baptisma chan thu kan hmu a. Chu baptisma chanah chuan Jordan luiah a chang a ni tih kan hria a ni. Chutih lai chuan Thlalera mi Aurawl Johana chuan simna baptisma baptist a chantir a, mi tam takin baptist chan duhin chulai Jordan lui chuan pan huai huai a, an tam em em thin a ni. Tichuan baptisma a chantir lai chuan Isua a lo kal ta. Tah chuanin baptisma a chan ve duh a ni tih a hriat khan Johana'n, Lalpa, nangman mi baptist zawk rawh. Kei, kei a baptist tur che ka ni lo ti a ni. Mahse Isua khan engtin nge tih? Phal hram rawh. Dikna zawng zawng hlen chhuah hi ka tan a tha ni ti a ni. Ka tan a tha ti, dikna. Engati nge chutia tih kan tih chuan, baptisma kha kan hmahruaitu a nih angin, kha baptisma a chana kha amah ringtute tana tih zelna tur thil a nih avangin a tak taka mi entir a duh vang a ni. Tah chuan Isua chuan baptisma a chan hi kan rilrua kan dah reng tura chu baptisma hi a chan a ngai reng reng lo. Amaherawh chu a chang tlat a ni. Engati nge kan tih chuan thuthlung thar faten baptisma kan chan dan tur te, baptisma kan chana kan chunga thil lo thleng tur te engkim min entir avangin Isua baptisma chan hi a pawimawh em em a ni. Tah chuan Isua chu Jordan lui a zuk lut a, tah chuan tuiah chuan a zuk dai a, baptisma changa lo chhuak leh chiah kha van a rawn hawng ta a ni. Tah chuan van a rawn hawng a, Ka fapa duh tak ka lawm em em a chu ni rawn ti ta. Kan hriat tur pawimawh ber a chu Isua hi a hma zawngin ka fapa tiin a rawn la ko lo. Amaherawhchu zawlneite ka atangin a fapa a ni tih kan hria. Pathian vantirhkoh chungnung atangin a fapa a ni tih kan hria. Amaherawhchu baptisma han chan zet chuan van a rawn inhawng a, ka fapa duh tak tiin a rawn ko ta. Chu chu khatih lai Jordan lui kama baptisma chang tur, simna baptisma chang tur zawng zawngin an hre vek an hmu a ni. Engati nge chutia vana rinhawn kan tih chuan, keini amah zuitu Kristiante hian baptisma kan chana thil lo thleng tur kha min entir a ni. Isua khan, Baptisma kan chan hian vana rinhawng anga, chu van inhawng atang chuan van Pathian chuan a Fapa min pawm thu rawn puan ni tur a ni. Ka fapa duh tak min rawn tih ni tur, ka fanu ka fanu duh ka fanu duh tak min rawn tih ni tur a ni. Chu chu ni Isua'n min entir hmasak tak ber a chu. Tichuan vanah kan hming ziak a awm ni a ni. Van khua leh tui a chhiar ni chhiar kan nih ni a ni. Chu chu Isua'n a hmasa berah chuan min entir ta. Chutah chuan Thlarau Thianghlim chu a lu chungah rawn fuin a lo thleng leh ta. Chu chuan eng nge min entir a tum? Baptisma kan chan hian Pathian chuan Thlarau Thianghlim a rawn tir a, keimahni chunga rawn thleng ngei ni tih Isua'n a takin min entir leh. Baptisma ka chan ni khan Thlarau Thianghlim chuan min rawn pawlin tih thianghlim ka ni. A tira sual min tleng fai a, mi thianghlimah min siam ta. Eden sual fa ka kaina zawng zawng chu Thlarau Thianghlim chuan min paihsak ta. Chu chu Isua'n min rawn entir a ni. Engati nge tui kha a ngaih kher? Nunna zawng zawng lo chhuahna chu tui a ni. Nunna zawng zawng bulpui chu tui a ni. Chu nia mi a nih avang chuan nunna zawng zawng lo chhuahna nunna bulpui kha Pathianin rawn hmang ta. Tichuan Eden huana kan sualna zawng zawng te chu baptisma kan chan hian chu nunna hnar tui hmang chuanin tih thianghlim kan lo ni ta. Baptisma kan chan chuan Pathian fa ka lo ni ta, Thlarau Thianghlimin min pawl ta, tui hmangin nunna zawng bu zawng bulpui leh nunna lo chhuahna hmangin silfai ka lo ni ta bawk. Chumi chu ni Isuan min rawn entir ni. Chumi anih avang chuan baptisma chu ka pian thar ni a ni a, ka khawvel hming ka thlauhthlak ni a ni. Ka khawvel hming aia hming thianghlim patron saint ka lo nei ta. Chumi ni chuan a ni ka fapa duh tak Lucy a rawn tih ni chu ni. Ka fapa ka fanu duh tak Lucy a rawn ti a, ka fanu duh tak Rita te a rawn tih ni chu ni. Ka fapa duh tak John, ka fapa duh tak Joseph a rawn tih ni a ni. Engate chu chu ka sawi theih. Isuan a chan khan a tak takin min entir thin Isua chuan a thu mai min entir ngai lo a pawimawh lai reng reng a hi chu a takin min entir zanriah hnuhnungah pawh khan a nih tho kha a tak a practical hi duh tlat ri zel chumi ni vang chuan baptisma kan chan hi pawimawh em em a Isua chuan a takin min entir a Chutianga kal tur chuan min duh a ni. Chuvangin baptisma pawimawh em em chu thuthlung hlui hunah chuan Pathian miten Pathian min ni tih an hriatna atan leh Pathian leh mihring inkara thuthlung hnuai awm an nih chhinchhiahna atan ser an tan thin, Eden sual paihna atan. Keini erawh chuan Pathianin thu min rawn thlunpui a, Pathian fa nihna, vana ka hming ziakna, Pathian Thlarau Thianghlim pawl ka nihna chhinchhiahna atan baptisma min rawn hmantir ta thung a ni. Serhtan tih bo a ni, baptisma kan hmang tawh. Engate chu chu kan sawi theih? Isua'n ngaite thil engkim ka siam thar ta tih kha. Dan ti boral tura lo kal ka ni lo a, ti famkim tura lo kal ka ni a ti. A famkim lohna lai siam tha in serhtan aiah chuan baptisma min rawn pe ta a ni. Chulai te chu a pawimawh takzet a ni tih kha kan hriat a tha. Tichuan, hrethiam lo an awm thin a, Nikodema pawh khan a hrethiam reng reng lo. I piang thar tur a ni tih kha a hrethiam lo ni. Engati nge? Eden sual fa ka nihna zawng zawng ka pian ken sual ka nun sualin min pai a, sual nei sa ka pianna kha baptisma ka pai a ni. Chumi ni vang chuan i piang thar ka nih, mi thar ka lo nih takna. Chulai taka chuan Nikodema pawn hriat theih loh, nu pum chhungah lut nawnin engtin nge kan pian leh thei ang tia ni. Mahse Isuan, Mak ti suh. Chung lam atanga pek kan nih loh chuan a theih loh. A nih leh thli te pawh a duh duhin khawi hmunah pawh tleh thin. A duh duhna hmunin khawi zawng pawhin a tleh thin. A hnathawh chu i hria e. Mahse tak i hmu thei lo. Khawi atangin nge thli chu lo kal a khawnge thawt zel dawn pawh i hre hlei nen. A hnathawh erawh chu i hria. Chuvang Thlarau Thianghlim pawh kan chunga lo thlen hian a hnathawh kan hria ni mai. Khawi atang nge lo kal, khawi atang nge chutiang a tih theih loh. Chuvang hei mak ti su tia ni. Nikodeman chung lam atanga chung lam atanga thil tih theihna pek i nih si loh chuan hetiang thil mak hi ti thei lo ang a ti. Chuvang chung lam atangin Thlarau Thianghlim chu pek kan ni. Mahse engtik hunah nge lo then a engtik a lo kal dawn fiah tum suah ti mai ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim kan dawng ngei a ni tih kha Isua chuan min rawn entir a, baptisma kan chan ni hi pawimawh lehzual a, keimahni Catholic Kohhranah phei chuan a pawimawh lehzual. Puithiamin min chantir, naupang te kan nih lai, naupang te te a sen bu chip kan nih lai ni kan chan thin. Engatinge nausenah kan inchantir? Juda ho danah chuan a ni riat nia lawm temple an va inhlan thianghlim thin tho. Chuvangin keiniah chuan engtin nge kan tih chuan Chiang em em in Isua'n min hrilh a, a ringa baptisma chang chu chhandam an nia, ring lo erawh chu thiam lo changin an awm ang tiin Marka bung sawmparukah min hrilh. Kan fa sena kha lo thi thut thei ni. A sen lai khan thi se baptisma chan lo chu hrem hun a kal dawn asin. Chumi ni vang chuan Kohhran chuan ngun takin a ngaihtuah ta, a tet laiin baptisma, a sen laiin baptisma chang tur ni. Tah chuan rinna la nei si lo, tu rinna nge tawp ang? A nu leh a pa rinna. A God parents te ni. Chung ho chuan Pathian an rinna, Krista an rinna, chumi chu a ring tawh tur a ni chu naute chuan. Tah chuan baptisma chan nia chuan a nu leh pa te leh a hlantu te khan an awmpui a. Tah chuan puithiam khan Pathian thil engkim ti thei leh englai pawh a nung reng, thlarau sual, Setana thil tih theihna um bo tur te, mihringte sual laka ta chhan chhuak a, i Lalram eng ropui taka hruai lut turin i fapa chu khawvel a rawn tir a. Heng baptisma changtute tan hian kan dil chak a, Eden sual lak ata fihlim a, i ropuina temple atan siam la, anni hi i thlarau chen chilh, anni hi i thlarauin chen chilh ang che. Hei kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e tiin baptisma chantir. Dawnin a tawngtai thin a ni. Tichuan, sual phatsanna thutiamte Kohhran ziding Kohhran dik takah chuan hei hi hman thin a ni. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hming hi ka baptise che tia tui a theh hliau hliau lam a ni lo. A pawimawh lai ber zawka hi Kohhran chuan hetiang hian a siam a. Puithiamin a baptisma chang turte chu zawhna zawt a ni. Satan a i malma ke min tia. Ka fa sen te la tawng thei lo rinna pawh la nei lo tan khan Krista ka rinna kha ka puang tawh tur a ni. A nu leh pa khan Satan a i malma ke min tia. Ka malma ke kan ti a ni. A rualin kan ti. Chu mai chu lan lo. Puithiam in zawt leh Setana leh a hnathawh zawng zawng i malmak em an tia. Nausen hming khan ka malmak i kan ti. Chutah a thutiam engmah lo mai te chu i malmak em in ka malmak i kan ti. Chutah rinna kan han puang leh Puithiam in min an zawt leh a Puithiam chuan Pa Pathian thil engkim ti thei leh ti thei lei leh van siamtu chu i ring em in tia. Nausen tan kan chhang leh ta, ka ring e. Chutah min zawt leh a, Pathian Fapa mal neih chhun, kan Lalpa Isua Krista nula him Mari hrin, khenbe awm a, thi a, phum a awm a, thihna hneh a, tho leh a, tuna Pa ding lama thu chu i ring em? Min ti a. Ka fa aiah, kan fate, kan fa aiah khan nu leh pa ten ka ring e kan ti. Chutah Puithiam chuan Thlarau Thianghlim te, Catholic Kohhran Thianghlim te, mi thianghlim inzawmkhawm te, taksa thawhlenna leh chatuan nunna lo awm leh tur chu ring em min tia, ka ring e. Ka fa tan khan nu leh pa te khan lei leh van chhalin kan lo tiam sak a ni. A dik a ni. Chuta tang chuan a ni, ka fa tan khan mawhphurhna rip em em ka phurh tan ni. Ka fa kha Pathiana ka rochan a ni. Ka fanau Rochana kha Pathian hnen hruai thleng leh tur ka nih zia lo lang ta baptisma khan. Ka fa chu te te tangin khum laizawl atangin tawngtai ka zirtir anga Isua chanchin ka hrilh anga, Pathian chanchin ka hrilh anga, Pathian thil tih theih zia ropui zia leh nakina vanram awm dan tur zawng zawng ka hrilh ang. Chu chu baptisma a ka fa tana ka thutiam a ni. Chu chu a ni, baptisma i thutiam kha i hlen chhuak em kan intih fo chu. Ka hlen chhuak lo nih chuan ka fa ka sual lama ka hlen chuan baptisma ka lo tiamah khan thiam ka chang reng reng lovang. Baptisma ka lo tiam tawh ang khan ka fa chu kawng dikah ka hruai tur a nia, rinna lama tipuitling tur ka ni. Confirmation sacrament a dawn hma zawng chuan ka inhlip thei lo. Confirmation chang khawp turin ka duang chhuak tur a ni rinna lamah. Confirmation a chan chuan Krista tana chanchin tha hril turin a lo puitling ta engkim tuar huamin Krista tana thawk chhuak thei tawh. Khami a nih tak chiah khan ka baptisma a ka thutiam chu ka hlen chhuak ta a ni. Chu chuan i kohhran rinna chu. Tichuan, Puithiam chuan, Hei kan rinna chu a ni e, hei kohhran rinna chu a ni. Kan Lalpa Isua Krista chuan chhuang takin kan puang chhuak e rawn ti ta reng a ni. Chumi ni vang chuan nausen chuan baptisma a chang a, kha baptisma a chan a kha a rinna zawng zawng chu keimahniin kan puan sak a, rinna puitling turin kan zirtir chho ta reng a. Chumi ni avang chuan thianghlim takin Pathian chuan a fa a pawm a ni, baptisma chan ni khan. Keimah ni a nu leh pa rinna hmang khan Pathian chuan vanah a hming a ziak tawh, van khua leh tui a chhiar tawh tih kha kan hriat atan kan sawi duh a ni. Tichuan, Baptisma a kan thutiam zawng zawng te kan hlen chhuah chuan thlarau bo kan chhan chhuak dawn tihna a ni a. Baptisma a kan thutiam kan hlen chhuah lo erawh chuan thlarau bo kan chhan chhuak dawn lo tih kha kan hriat a pawimawh a. Chuvang kan fate chunga kan mawhphurhna hi lian em em a ni tih hi kan hre tlat tur a ni tih kha kan sawi duh a ni. Tin, baptisma kan chang hian baptisma kan chan hnuah hian sual kan ti leh dawn a ni. Kan dam reng si na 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 chuan sual kan tih hun a lo thleng leh ang. Mahse Kohhran chuan chu chu fel takin a ngaihtuah a, Isua Krista ka atanga Pathian thu chhuak ngei hmang chuan inrem lehna sakramen a lo duang leh ta a ni. Chuvangin baptisma chu chhandamna tling a ni teh meuh mai. Baptisma kan chanhlim hian boral taila kan kan vanram kan kai ngei ngei ang. Amaherawh chu baptisma chu Pathian fa a kan intuk luh ni a ni a, van mit khua leh tui a chhiar kan nih ni a ni a, Pathian mi hriat ka nih ni a ni. Chutah ka lo Pathian khawngaihna zarin hriselna tha niin ka lo dam chho zel a, sual hmunawm ka ni. Chuvang chuan i sual ka ti leh dawn, khang sual ka tih leh kha ka tum reng vang ni lo pawn sual ka ti thei tho ni. Khang sual ka tih leh huna pa nen kan inngeih leh theihna turin, kan lungrual theih lehna turin, ka sual ti atanga ka kir leh theihna tur chu fel em emin lo duang leh ta. Chu a duan leh chu enge kan tih chuan inrem lehna sacrament confession hi a ni. Inrem lehna sacrament hmang chuan pa fa kan lo ni leh thei ta Isua nen chuan. A dik tak chuanin sual kan lo tih hian kan inkar chu a lo khi chat ta a ni Pathian nen chuan. Kan inkar khi chat kha keimah va siam that leh thei ni tawh lo reng reng. Kei chuan eng ang pawhin siam that tum mai la a remruatna a nih si loh chuan a theih loh. Pathian hian kan remruatna a pawm ngai lo. Kei mihring ve mai remruatna i pawm ngai lo. Sual ngaihdamna thu pawh hi keimah duhdahna ka ti a phal reng reng lo. Amah ngeiin min hrilh a ni. Tu sual pawhin ngaihdam ka ngaidam ang, tu sual pawhin ngaihdam loh chu ka ngaidam lo ang tiin Apostol te hnenah a hrilh a. Apostol ten chu thunung keng chuan chanchin tha an hrilh a. Chu thunung chu vawi ni thleng hian a kohhran chhungah an la inhlan chhawng a. Vawiina kan hma awm kan puithiam te hian chu thuneihna famkim, sual ngaihdamna thuneihna famkim chu an nei a ni. Isua Krista chuan hremhmuna kan kal a hlau em em. Chumi ni avang chuan a ni remruatna famkim te te hi a Bible thianghlim hmang hian min lo pek tlat ni. Ngun deuhin chhiar ila kan hrethiam ang. Chumi ni avang chuan Sual ngaihdamna thuneihna hi a pawimawh em em a ni tih kan hriat a tha. Thenkhat erawh chuan, Engati nge Father hnenah sual inpuahna an ngaihdam thei ang cheu min ti thin. Isua khan ring lo emi? Isuan thuneihna pek pawh vawinia kan hnawl thak thak zel dawn a nih chuan Isua kha tu nge maw nih le? Isua chuan ram tina kal a khawvel zawng zawnga chanchin tha hrilh a, sual te ngaidam tura a tih tawh hnuah pawh sual an ngaidam thei lo kan la ti a nih chuan vawinia kan puithiam te hi kan hnial a ni reng reng lo. Chumi titu chuan Isua nia va hnial tawh ni. Isua hnial tlat chung chuan vanram kal a har khawp ang. Khawi lai emaw chanchin tha kan hrilh a, khawi lai emaw damlo te kan ti dam a, Khawi lai emaw Pathian thu te kan hrilh vak vak a, mitthi te hial pawh kan kai tho a ni thei. Mahse khatah khan Pathianin lawmna hmu lo, a lawmna hmuhna lai chu thu awihna a ni thin. Amah ngeiin a sawi lo. Leiin phuar ka phuar ang, leiin phelh ka phelh ang a tih kohhran a din tirin. Chumi zawh hnuah chuan a zirtirte hnenah, In ngaihdam chu ka ngaidam ang, in ngaihdam loh ka ngaidam lo ang a ti leh. Isua thu meuh pawh kan awi duh tawh lo a nih chuan eng zirtirna nge kan zirtir tak? Tu zirtirna nge nia kan chawm nun tak? Zirtirna dik a nih chuan Isua thu ah khan kan ding ve mai tur a ni. Isua thu a ding duh lo mihring ka nih chuan Isua phatsantu ka ni, ka tan reng reng lo tihna a ni. Ring kan tih hian he ti laiah chumi kha mi awm ka ring tih lam a ni lo. Rinna chu thil tia tel tur a ni. Mi ka rin em em pawh a thu kawi duh tlat lo chu ka aw ka ring miah lo tihna a ni. Chuva Isua Krista ringtu chuan a thu leh hla pakhat mah paih lo tur a ni. Khawnge Pathian a awm kan tih chuan a thu a ni tlat. A thu a kalsan ngai lo. Engtin nge tih kha? Johana ziakah khan engtin nge tih kha? Min duh lova, kei mi duh lova, ka thusawi te vawng lo chuan thiam lo chantirtu pakhat a ni. Ka thusawi hian chumi ngei chuan nikin nia thiam lo chantir ang a ti mai ni. A thusawi vawng lo a zawm loh hi a haw em em a ni. Chumi ni vang chuan keimahni insawi rau chawp avanga vanram kai tur kan ni lo. Isua thu kan rah chet chet a, a thuah chiah kan din zel hian ni vanram kan thlen dawn. Chumi chu chiang taka kan hriat a, kan ngaihtuah hi a pawimawh em em a ni tih hi kan hriat a thain ka hria. Tin engtin nge Mathai ziakah khan Lalpa, Lalpa mi tina zawng chu Pathian ram an lut lo ang. Ka Pa vana mi duh zawng titute erawh an lut ang. Chumi nia chuan mi tam takin, Lalpa, i hmingin thu te kan sawi a, i hmingin dam lo te kan kan ti dam a, thil tam tak te kan ti thin lo min rawn la ti ang ti. Mahse kei chuan, Nangni thil sual titute u ka hre ngai lo chu, ka hnen ata kal bo rawh u tiin anni chu ka hrilh ang a ti mai ni. A thu awi lo, a thu pawm duh lo ni chung sia thu hrilh kha eng atan mah ti lo ti chiang. Chumi leh vang chuan a thu a cheng thin Pathian a ni a, a thu aia hla a awm ngai lo a, a thu aia hnaih pawh awm lo, a thu ah hian a cheng tlat. Chuvangin a ni Pathian thu chu thunung kan tih thin. Chu thunung ring thei lo ka nih chuan Isua kha ka ring reng reng lo tihna a ni tih kha kan sawi duh a ni. Awle, a tawp bera kan sawi duh chu Pathian thu kan zawmnaah hian eng nge pawimawh ber tih kan hriat a tha. Rei tak kan lo tih tawh thin, nu leh pa leh thlahtute atanga kan lo tih tawh thin a kha kan rilruah hian a lian em em thin a, chumi phatsan theih lohna chuan Pathian hmel min hmuhtir thei thin lo ni tih kan hriat a tha. Mihringte hian mak em em mai chu Bible-ah Isuan chiang em emin thuthlungte leh thil dang zawng zawng min hrilh thin. Kan chhiar thin. Mahse min zirtir dan a nih loh miau chuan Isua thu pawh kan hnawl thak ngam zel mai ni. Kan tih dan a ni lo tiin. A mak a ni. Khatiang anga kan tih chuan Lalpa hnen kan thleng zo lovang tih hi kan ring tlat tur a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan he baptisma hmang hian Lalpa nen kan lo in fa kan lo ni ta a. Pathian fa ka ni a, vanah ka hming ziakin a awm a. A tira sual min tlen fai sak a, Pathian mi ah min siam ta a ni. Mi thar ka nih chhinchhiahna atan a thenkhat hrethiam lo ten a sap hming an tih mai chu Kohhranin min pe ta a. Chu chu ka patron saint a ni. Mi thianghlim kal ta, min tawngtai pui tur leh ka a tulna pianga ka hma lo ding tur atan ka mi thlan. Kha hming kha ka pu thin a, chu chu Kohhranin a ngaihlu em em a, tin Kohhran mite pawn kan ngaihlu a ni tih kha kan hriat a tha. Tichuan, he baptisma hi Pathian hmel min hmuhtirtu tur atana Pathianin a thuthlung a rawn siam a ni a. Pathian chuan heng thuthlung hmang hian min dawr thin a, a thuthlunna hnuaia awm turin min duh a. Pathian leh mihring inkara fa nih theihna, fa nih lehna thuthlung chu baptisma hi a ni. Ka lawm e.